he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i nam dang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me Arabian Nights lel fapa calendar pathumna chuan ka thon thu chu ka thian te soi nen chuan danglam takani ani chuan an van duai wangin an mit an chana ke ro chuan ka ta wangin ka chan ve thung ani kaming chu agip ania lel kasip fapa kania kaparam chu zaw le ro pui tak khovela longchol mun ro pui berber te zinga pakhat na ania kapa ayowa lel thuthleng ka lo ve le chuan karam chung mun sang sang le thliar kar sang sang te chu ka khwa le tuiten min hmangai le zwal theinan ka tlo kwal na samaya he tianga ka jin kwal vel ta ka chuan longa han jin kwal vel chu nuam ka ti le zwal te ema ti chuan tui pui zaw zok kal ka cha ka wang chuan long tam tham tak jin chuak tura arang theiang bera in pe turin tho ka peta ani pe ve le chuan kan chuak ta ni somli chung chu boruak sikle sa le thli te po a thaviawa ma se tu ka chuan thlipui hlom tak alo thok ta ni som lai mei chu min chem kwal vela a to pa phei chuan kan pilot chuan ti thei anei to lo thu min ron shila chu tiang alo ni ta ka chuan longmi pakhat chu longpuan zal ngula lon choba khomwal a hmule hmulo te hre tura tir ani ta ani chuan tui le wana hmu bak chu a pialama thim chamup ba ka hmulo thu a ron soya chu thu hriat chuan kan pilot chuan a awma chuma adang lot meya o kapu kan pil don ta ti in longa na thok zong zong in an lo hria an lo em thleng chuan a awa an zawai chuan hlavin an khura kan pilot chuan a hlau na zual pui re deuh chuan kan din hun hlawm dan te chu a han soi fia ka zo na te chu changin kan kalna tur lama tanga hlak tak a lenson kan ni thu te soya atuk chanu lama chu thimup lam chu kan thlen tur thu le chu thimup an soi chu Black Mountain ani thu te asoya he Black Mountain hian abul hnaya thir reng reng chu a hip tha em a tuna lo thei lovin chu lama chuan min hip zel sia kan hnei le deuh huna chuan kan longa thir le perek te alo hip khom zelanga atopa kan long hi chu a chung om zong zong te nen tui pui monga om to don ani chu kan ma thildum a hmuin ati thei tur chu ani ma se a rin thriat dan chuan chu tlang sirvel chu a khok rok le a ma se a kai chhona chuan dar siam in mu ma oma chu a ban a in dom tha chumi chunga chuan dar siam sakor a chunga mi pakhat chuang lai hi oma he sakor chuang hian suana siam akor om suana siam aha chu oma chuan thule sign mak tak tak a in ziaka soizel dan chuan chu sakor chung chuang lim chu in chunga a om chung chuan he tlang bula hian long reng reng chu an pil reng mai don ani atia a soizo chuan pilot chu a tharin a traple ta longmi tela in an thi dar kar lo hnai ti hriain an nei chun te an thian te tan ti in an siama atuk chahnu lo thlen chuan pilot lo soilok ang ngei chuan kan longa thir le perek te chu tlang lama chuan thlok phein an va bet zela a thawm porap thlak hle ni a hnu lok chuan long le a chhunga om te chu tuipui monga chuan a pil ta a ke ro chuan thingthem ka hmu fuwa ka buan ta tlata liam le pil tak ngel po nei lovin tlanga chuan thli in min len phei ta van nei ke in ti em na chu tlang chhona tura chuan chhona tur step hi ka han hmuwa masila ara na tur te chu keleng chang chaw ania a sir veilam emaw dinglam emaw a po tol hret na tur tak ngel po om lo chu mai ni lo chung sep te chu a koi na sain a kham sang na sa mai sia
thli in chete po in min chem se tuipuya chuan min chem leng thamei dawn ani tlang chip ka han thlen chuan pilot lo soi ang nge chuan in mum le achunga milim chu ka han hmuwa ma se ka chau em awang chuan engma ti theilovin ka clear hle rengon mai ni a hnuaiah chuan kamu hil ta a kamu manga chuan ka hnena putar hi lo kala thoro agip I thaw vele lei hi lai vakla chuta chuan thalngul dar siam le suana siam thalfang I hmuang chu chuan sakora chuang milim chu kapla ani chu sakara tanga a let thlain tuipuya a tla anga ma se sakor chu ibula atluanga chu sakor chu thalle thalfang I lei chhuana khan phumang che chumi ti zo chuan tui chu alo sang tualanga tlang chu aron khowang chuta tuya chuan mi pakhat thir veka siam longa thu I hmu anga ani chuan a kut le lama long karna kengang a longa chuan lon la anin a hruaiang che ma se ilel rami hmu le hun chuan hei hi chiang takin hriang che ika tangin ala ming hi a chuak reng tur ani lo atia a soi zo chuan ka thil hmu chu arala ka lo har chuak ta a ka zuang thova thalle fang thalmu chu ka lai chuaka ka voi thum ka na chuan sakor chung chuang pa chu ka fuin tuya chuan a thata a chu vele tui chu ron so sang chota sakor chu ka phum fel man sha tia chuan long chu a lo thleng tamaya ngoi rengin longa chuan pen lutin ka thuta a thirmi chuan long chu ngoi rengin nikwa a kar hnu chuan khomwal ka hmu theita chutia khomwal ka hmu ta ka chuan kalom lutuka putar thumin hril chu thenghilin ala chu fakin omro fakin omro se tin ka au chuak ta ka soi zo man ram tia chuan long le a khal tu chu tuya an pil ta dai maya ke chu kalalanga chumi ni leng le zan khwa chuan ka thei top chuin khomwal lampan chuan kalang rama a topa chuan ka chakna chu chuan min phat san ran ta ka beidon san titi ta tia chuan van ni voile khata thli lo thothuta tui phone na satak chuan khomwala min len chuak ta hlol maya mun him le zwal lama ka tol chowa ti chuan ka thom hno hu te chun di sa ka phowa ke chu treu vut lum nuam laia zalin kamuta ni tuk zinga chuan ka thom hno te kan hak zo hnu chuan komna te chu kan bel chiang vela komna thler kara chuan ke ti lo chu tunga mihring dang an nom ve ang po in alang lova theikung tam tak ba ka luite fin tak aluang boka ma se a hmun pui ber om ang kal ka tum lam chu ala hlat hmel khop maya ma se la ka chau chiat ma chuan chu komna thler kar lampana long local chu ka hmuta ma se chu long chu mel malonga dinge ni lo ka hriat pok si lo wang chuan thingbuk deuh phena chuan ka biruta an long chu tuipui kam luite na fin na bula chuan an da chuta sal som ten bong tu thlole so dur te an ron keng chuaka serkar mun leili laia chuan dingin an lai tran ta nakina chuan kongkhar ruk ni om tak hi an hong ta chuta longa chuan let le in voi thum chu bungrua furniture ti vel te an man thiara atopa putar pakhat hian aron kalpuya ani chuan mi pano pang kumsom pali kumsom panga o vel hi aron hruaya an vai chuan chu kongkhar ruka chuan an chuka engemaw chen anom hnu chuan an lo chuak le ta ma se mi pano pang kha chu atil ve lo ti chuan kongkhar ruk chu an khar le a achunga lei chuan an vur le veka a hmang chuan engma om lo ang main an vur thale veka an zo hnu chuan an longa lutin an kal le ta mu theilo an ni vele kalon na thingkung atang chuan chukin mi pano pang an phumna chuan ka kal ngala lei chu kalai tran ngala a hnuwa chuan lunglian pui mai thir kwal in vua hi ka hmuwa chu thir kwal ka po hon chuan step chuk thla hi ka hmuwa a topa chuan room zau tak mai moi taka cheiba ka bati hun na te omin alo eng rui maya cushion tiang khom pon ro pui tak te a tuam chunga chuan mi pano pang chu lo thuwa alo hoi chuaka chu tiang ang huna mel thret ngai lo a han hu chu a hlo hmel em maya ma se hlona dire tur chuan ke chuan rang takin lau chuang che pute tu po lo ni la ke hi lal ka nia ka pa po lal ania in na turing engma ka tilovang alan dan tak phei chuan nangma chan chuak tur chele
helai thlan hmun atanga hruai chuak tur chen ka lo kal ani berang chu ka han tia ka aw hriat chuan apa ngai ve le ta ka soi lai ka soi zo chuan ani chuan del fapa heti lai hmun a ko om chan hi ka mak iti hle don amak iti hle don ani ka pa hi sum dong ho sa tak mai nia ram tam tak le longpo tam tak a neia asum don na chuan lunglu lampo a khoi na sa tel hle mai a ma se ka ro lo tu tur fa pakhat po ka nei si lo ti in a room thina tum kha chu amumanga hian a kum le fapa a nei tur thu a lo hmuwa ti chuan fa an nei tak tak chuan ram chunga mifing tak tak te hna chuan chu no te hmalam hun tur te chu a zota an zawai mai chuan thu in ang theu an soya chu chu kum som panga ka ni thleng chuan hlim takin ko omanga a hnuwa chuan thil hlom takin min hmok don ani chu chu pumpel mai thei po ani lo ma se chu thil hlom tak chu kal tlang thei chuan tarkhup biin kadam thei don ani an soile chuan dar milim sakora chuang tlang atanga atlak hnuwa kasipa fapa agipan apai thlak zo a hi hrirengla I fapa chu pa kuta chuan omang ti ani le a chu chuan ka pa chu tilungai em meya angai to na boy tak chuan a kian san theilo amaro chu thil chuan uluk taka lekha min zirtir chu a thlada tir chuang lova kumsom panga ka tin ma chu thatakin lekha min zirtira ti chuan mani lo khan kumsom panga birthday chu ka thleng ta ni nimin mei khan tlanga darlim chu tuya pai ani ti ka hreta a ti chuan rang kan hreta a ti chuan rang takin helai lein hnuai hian min thuk ruta ni he hmun hi tumreng wanga siam ni in ni somli aral huna min roi chhuale atiama ke chuan hlona po ka nei lova lel fapa agip chu alo kal don ti po ni hleilo a han tia ke chuan athu soi te chu uluk takin ka ngai thla a ke hian chu no pang ka tina du tur anga ka ngei to te chuan ka nui chu aza ang reng khop maya ke chuan in a thian thatna te dila apa hne na alonga min phur ho turangen ka du viau ani sia ma se chu tiang thil chu ani tak nuai awang chuan tunge ka ni po soi chuak lo turin ka fim khur khop maya chu tiang chuan subject sang te soi chuan kan ni leng tamaya ke chuan no pang fin tak ni in ka hria engemaw te po ka zir pha boka ke chu a chhia hlo angin ka oma chotolin tui ka lak saka in phi fai te du chuan tin dokana cho chhop tur te ka buat sei boka ni som thum pakwaya leithnuai kan om dun chung chuan chu no pang chuan min ngei na hle to a hun hlim om tak kan hmang dun ani atuk jing ani somli na chuan chu tlangwal te chu lo thovin hlom atop ta ka wang chuan hlimin alo au chhoka ka pa po alo thleng trep tong khongein ke in bola tur tui min lum sakta che ti in min han thrila ti chuan in boal faya thomhla tha te lo omin ka pa te chu kalong hak don nia atia ti chuan min ngen na ang chuan tui ka lak saka ka boala anhung te ka no saka chu mi zo chuan muzalin amu hil ta a alo har le chuan don fole chini peturin min ti le a inti harnan ati ni don fo thatak mai chu ka thlan saka ma se a zeina tur chem te ka mu zo talova ani chuan kalu chunga chhuar hi han ente pakhat chu a om ka ring atia chu chhuar chu asang phian mai sia khum ko tlanga lon chungin ka han bana chu ta ka rap piala tlangwal chunga chuan ka tu thla chu ti pa chuan chemte chuan a thin hnu tak mai chu a chhun ta maya chu thil thleng chu awa han rap thlak tak em poiti le shom ka tilu tuk chu ka tre na samaya chu ta putar ril ru na takin min that ve mai tura ka ngai to chuan man mo takin kong khar chu hongin ka chhuaka a chung chu ama ang bokin le chuan ka vur le a ka zo man trok ti a chuan kan hoi pheya ral khata long lo phei chu ka muta ka thiam thu soi po ni la min oi du ka rin si lo awang chuan a bul hnai a thing buk phe na chuan ka bi ru le ta putar le sal te chuan kong kha ruk chu an pothonga man mo takin le chunga chuan an lut thata a ma se an hnai thlak zel chuan an rong te alo danglam zo ta chu no pang chu a hmingin an han awa
ti chuan enge mo chen chu thawm ka hret talova chu ta voi le khata tre thawm ka hreta chu tre thawm chuan boruak chu a khat ani ber mai chu tre thawm chuan boruak chu a khat ani ta ber mai chu ta salte chuan salte chuan lungai wangani khohrelo putar chu an ron zon chuaka thingbuk hlima chuan an mutira thei tawpin tih haran tuma mahse harlok theilova a topa a ron hara salte chuan kalsanin a piah chuan thlan tur an laia chuta chuan tlangwal te chu phumin lei chuan an chhil le ta a an ti zo chuan salte chuan furniture ho chu leihnuai atanga thiar chuakin lawngah chuan an dah le ta a chuta thing tangte phuar khawmin putar chu an mutira tuipuia an lawng dahna lamah chuan an hruai phei ta a ti chuan a ngai te bawkin ke chu kamal le ta khawp mai a chumi thla pumhlum chung zawng chuan chu thliar karah chuan chhuah thei dan a awm mial takin tiin chu thliar karah chuan kawak kual ni tin mai a ni kha chu ka in ngei tua ka tan na hmun chu lian ta riau hian ka hria mi om ve na hmun pawh hnaisat in ke in hre boka chu tiang zonga ka ngei tua phei chuan ka thin te chu phudup dup mai a ka han en chiang thina rin har sa pawh ka ti zawk hle a lui luang lian vak lo chu ka dai kaya ral le lam ka thlen hnu pawh chuan diak le tiau a kal chu kala pum pel hram zela ti chuan chaw takin ka kal zela nakinah chuan ral khatah hian castle copper sena sakhi ka hmu tamaya a tira phei chuan kang mei a awm emaw ka ti hmana man hmawh takin ka thei anga chakin ka kala a hmaah chuan ka dinga ka han en chianga chu castle chu in ka hmuh tawh zonga mawi ber ani hi a lang chutiak en reng lai chuan putar sang deuh le ama zui tu tlangwal som te chu kalam panin an lo kala chung tlangwal te chu hmel tha tak an ni a mahse an zawai mai chuan an mit ding lam hi a del veka chulai copper castle ka hmu pawh mak ka ti tawh nak lai chuan an mit le lam lo del bawk nen chuan mak ka ti hle mai a heng thil mak tak ka hmu te hi zawh ka chak zia ka ngei tuah lain an ni chuan tha takin min lo dong songa chulai hmun ka lo thlen chan te chu min zawta ke chuan ka chanchin chu a engemaw thui phian awangin an ngai thla du ni chuan thu turin ka tia ti chuan ka chanchin te ka hril zawh chuan chung tlangwal te chuan an kiangah castle kal ve turin min sawma keipuin min sawmna awanga lawm tak chungin ka zui ve ta a castle chung kan luh chuan room engzat a tam nge kan kalpel pawh ka hrelo a tawpah chuan hall zau zet mai hi kan thleng ta a chung chu tlangwal sawm te thutna turin sofa pawl mawi tak sawm alo in hunga chu sofa chu thut theihna le mut theihna ngal tura siam ania sofa dang alaya om chu putar ta ani thunga chung sofa te chuan mi pakhat bak a dawr lo awangin ke chu chhuata carpet ah chuan awm mei turin le a thil hmuh te awanga zawhna engmah zawt lo turin min ti bawka ka thil hmuh te mo a hnuah chuan putar chu thovin zanriah tur a rawn kenga ke chuan tuiti takin ka lo eia ka rila lo tramna sa tawh sia chutah tlangwal zinga pakhat chuan ka chanchin te chu soi leh turin min ngena mak an ti in ngei nawm an ti bawk awang chuan ka chanchin chu ka hrilh le ta a hma ang bawk chuan mak tiin an ngai thla le a ka soi zawh chuan a lo tlai ta bawka putar chu thovin a ti turte ti turin a kala midang te pawh chuan mut an duh ta a ti chuan putar chu closet ah kalin chawhtawlh sawm thil pawl a khuh hi a rawn la a pakhat te in tlangwal te bulah khawnvar chhit nen a pe zela chhiahlawh te chu a khuhna an han hawn chuan a chhungah chuan meivap lungalh thei dip le khawnvar ting te a lo awm a chung te chu tlangwal te chuan an pawlh a an hmai le an lu ah te chuan an tat a chutah an awm te chu min hei hi kan awm mai le kan khawsak dan sual wang ani hi tiin an tap ta chiang mai a hetiang hian zan khual deuh thaw an ti a an ti zawh chuan an in sil fai a thawmhnaw fai hain an muta a heti chung zawng hian zawhna zawt lo turin ka in sum hram a ka hriat chahna chuan min kang pop trepin ka hre hial ani
ma se tu ka kan chua don chuan an hne na tlangwal te u in duang chuan kom thei lovang a chan chu ka ngoi thei to lo in lan dana chuan in fin hmel hle a ma se in om dan kha chu mi a ba ken an ti lovang ka chunga eng polo thleng don se ka in sum thei chuang lo eng wangin nge in maya khan bel mang in ta enga tinge in mit le lama del theu ti in ka zot luya ani chuan ka boina tura ni lo thu le thataka om sham sham turin min tia chu mini chuan thil dang dei kan soita ma se zan lo ni chuan angai te boka an thil ti te chu an ti le awang chuan na sa le zwalin na chan min shil tur chuan ka ngen ta an jinga pakhat chuan i tan ve ka ni hi kan ngoi kan van doina ang i to ve lo na turin ma se kan to ang to ve tral i du ani chuan kan dang boi lovang che a han tia ke chuan ka hriat chak em awang chuan ka chunga eng po thleng don se ka pom thlap tur thu ka hrila ani chuan kamit ka lo hlau ve ani poin an kianga ka om thei ve don lo te anin kop kim to a tu ma an om bel thei to lo thu te soya ke chuan an ni ang mi tha tak tak kalsan mei don ani chuan shom chu ka ti khopanga ma se ka tiam to angin ka om tur thu ka soya chutia ka soi zel ta ka chuan min mi khwal tu te chuan beram la in an tala chem te min pe a man tangkai na ka nei huna ka hmana ta nan tia he beram bun chunga hian kan thui don che a ti chuan kan kalsan don che anakina mura lian le rap thak zet wana tang khian a lo langanga a ron tham che in van sang taka thlo chho pui don che ni ma se hlau lo la tlang chi pa him takina dang che leya ang ha huna che savun chu i chem te chuan zei tet la i pai don nia bura chuan a hmu ve le che chuan hlawina thlok bo dei mayang ma se rang chu castle i hmu ma zong chu kal zelang che chu castle chu rang ka chaka luan lungmoi te che ania gate eng lai po in honga chuan hoisen takin lut la ma se chu ta chuan enge kan hmu ti le eng thil nge kan chunga lo thleng ti chu min zot chu nang ma nge ni hre ve mai don ania kan mit pakhat hlo na chan hi ani ti kan thil du che a hei wang hian ani zana khatiang thil kha kan ti thin ni ti in min hrila tlangwal ten beram vun chunga min thui hnu chuan min kalsana min ha chol san ta daya relo te chuan mura lo thlokin atin thiam hrol puya min thamin armul angmaya jang ti ni om takhian min thlo kan puita he savavar lian takhi achak em a saite po abua aking chho thei anti hiala ka ke in lera vele chuan ka chemte chuan ke in zei chuaka chute ka thom no hak lai ne na ka chuak hlol mai min hmu chuan mura chuan min hlavin a thla jar phara a thlok bo ta ke po chu castle zong turin ka kal tran ta ni chan ve vel ka kal hnu chuan chuti ang reng ro pui po kala hmu ngai lo ge ta chuan kaluta chuta kotwal killi nei akianga kongkhar za nei kongkhar som ko pakwa te chu thingwang taka siam ni in pakha chu rang ka chaka siam ania chung kongkhar tin te chu ka hmu chuan huan moi tak tak te ani lo le thil tha tak tak da khom na te an nia kongkhar pakhat chu ka han honga hol zau takhi alo nia a chunga chuan nula somli ro pui taka in cheile nal em mai te chu an lo ama kalut min lo hmu vele min lo lawma thuthleng an thutna ai sanga chuan thu turin min tiluya ko omna tur dik tak chu an ke bul ani veinen chuta an lalung oi tok lo ni ngei turani pakhat chuan thomhno min ron laka pakhatin chotol hian tuirim tui tak min ron kengin ka kut chu aron leya adang hovin ei tur lam an lo boi pui boka thil tui tak tak ke ya ke in zo chuan nula te chu kabula lo thun hain ka kal to na chanchin te hril turin min nge na ka hril zo meu chuan zan alo ni to a chuta nula te chuan batiro pui tak mai chhun eng po a eng bik chong lawang ti tur khopa engin an ron chia zanre ei tura kan thut nu chuan theiro te le satui hnai tak tak te kan ei zo nu chuan a then an zaya a then an lam boka anuam ka ti em awang chuan hun po alo kal duak ani ti po ka lo hrilowa ma se topa chuan nula te jenga pakhat chuan min ron pan hnain
zan lai ani to thu le ka chau arin thu te ka mutna tur ruma min hroi tur thu te min ron hrila ka mutna tur an lo buat se kan thlen chuan kan in mang tha a ka muta a chulai hmuna ni som thum pakwa ka om chung hian kan hun man dan chu angai de por pora ma se chumi tu ka an ti dan ngai him taka good morning an ron ti thin chu hemi tum hi chuan adang tatlat mei mel him tak ni lovin mit tuine min ron hmuwa pakhat chuan kan kalsan to don cha hetianga kan thian te kan kalsan thin tluka thil hrom hi a om lovang kan in hmule po arin om to lova ma se mani in thunon theina thatak inei chuan kan in hmule theima na atia he chuan nula te u engei thil soi mak tak mai hi a om zia khongin min han thil te katia an zinga pakhat chuan ani chuan hei hi lo hriala kan zawai hian lal fanu vek kan nia he khesla hian kan cheng veka tuna min huang hian ma se kum atop dona piang hian kan ti turin ni som ni chung kan kalbo ngai thina chu hun chu hei alo thleng ta ma se kan kalmain chabi te hi inena kan hu chia don che a ti chuan kan om lo lai point in ti hlim na tur i lo nei theinan ma se thil pakhat kan hril a kan ngen che ngai ni rangka chakong khare ro so chu i thlamwan na i ngai hlu ni chuan hong lovang che inun hlim na po ingei poimo chuan so kong khar so vai khat po ain hong ani chuan kan in hmule ngai to lovang atia an trapa ke chuan ka fim khur tu thu ka hrila kan in pwa hloma ti chuan an kalna tur lam chun panta ni tin chuan kala hon ngai lo kong khar pahni pathum ka hong thina kong khar ka hona piang in room tin chuan nula ten min kalbo san awanga hrom ti viawe te lo chuan a mu nom in adang dai thei hlom khop maya ma ni chau ni maila kaning man lawani a thena chuan orchard ra alen dan chu ka pa huana po lom ngai lo te ka hmuwa a thena chuan tol zol muna pangpar sang rose te jasmine daffodils hyacinths le anemones te le adang sang tam tak kala hriat ngai lo te an om boka adanga chuan savakhoi na hmun niin savachi sang azai chi te pon oma pakhata chuan lunglu le thilhu tak om tro mai boka an zawai mei chuan an om dan ang chuan an hlu em vekani ni som thum pakwana chu hriat lo karin an lo ral tamaya atu ka chuan lal fanu te chu an lo thleng mai to dona ma se ke chuan room te chu ka fang zo vek to a rangka chakong khar ami chia chu kala hmu lo ania in ti hlim le na tur ka nei to si lo ti chuan chu kong khar bula chuan dingin ka en wanga a kong khar ti chu amoi sia chu ta ngei to na thar hlim om deuh mai ka nei ta kong khar chu hong tai la a chunga ka lu kher angai don ti na ani lova a pon atangin a chunga thil om te ka thlir mai don ania ti chu ka ngei to dan chu ni ti chuan ka chia le thahria na chuan tha ti lo hle ma se tala hong tur chuan chabi chu ka han wa ka herta thilrim tui lo chuak chu rim tui viau ma se aron nam huka ni khoshe lo chuan ka thuta chu thilrim awang chuan film khur hle tur ka ni veinen borok thiang hlim hi pin kan in thing hara chuta huaisen takin ka lut ta roi maya room zau taka chuan ka lut ta khonwar eng taka chit hi alo in hunga khonwar te chu alo le ambergris rim anam chema khonwar hun na chu rangka chaka siamania ceiling atang chuan rangka chakle silver siam khonwar ain khai wai thaboka kuta an siam thil sang atam maya chung zinga chuan asira sakor dum chuan kamit ala hle a sakor ka hmu to chuan ala moi berang asel le hruite chu rangka chaka siam ni in atui thol pai le lama chuan barley faile chho chi oma ale lama chuan rose water om boka ti chuan sakor chu ka kai chuaka a hnunga chuan ka zuang kaya a khalna hrui chu kan thing vel thina ma se sakor chu a chelo sakor dana switch ka hmu chuan zoite hian ka han khoya chu thila ka chul fu vele chuan a hma ka hmu reng lo a thla chu ronzar pharta ke ma min phur chung chuan van lama min thlo chho puita
van sang tak kan thlen hnu chuan leilama min thlo thlak pui le ta von vona castle balconia chuan min trum puya min the thlak tumin a in thing heka katla che chu ameron hlap hek maya ti chuan kamit ding lam hi aron tel ta ni thil thleng chu aron em awang chuan angai na hre thiam lo tak chuan ka tho chuaka sakor van sang lama a thlo chho le lai chuan tlangwal somte miding lam del chan te kha ka hre thiam ta a in chunga tang chuan chukin ka kal zela mura in min la na mun sofa pol omna chu ka thleng ta a tlangwal somte chu ka lu chuan an lo om lova ma se a hnu loka an lo lu ta putar chuan a ron zui boka thatakin min lo loma ka van doina min tor puya ma se ani na taka chuan chu bak chu an be sei lem lo I chunga thil thleng zong zong te kha kan chunga thleng ve vek to lel fanu te om lo lai khan kharang ka chakong khar kha lo hong lo ila chuan kan hlim na ton te kha kan lom tur hi nia an tia nang po hi ke ni ai hian I fin big lo ani hi shemna kan to ang I tong ve tho sia kan hne na lo om ve a kan thil ti swal in chirna hun man ho po a thale ma se kan thil to changin chu chu thei si lo helai hi chwa san la bagdad ko da vakal ro chu ta chuan ani chu I va hmuanga I hmalam hun tur lo hrilang che an tia ka pan na lam tur min hrila ti chuan ka kal san ta a kalkonga chuan kalu le min hmul ka ziat faya calendar hi ka hata a rei tak chung ka kal hnuwa bagdad hi ka lo thleng ta khopui gate bul hi tlaya ka lo thlenga chutiang bok chuan hei ka u nau te po an lo thleng ve a game ang bok ami khwal an ni ve a kan chanchin theu te le kan mit ding lam kan chan vek dan te chu hanin zo te po kan du hle a ma se atlai to sia kan omna tur zonga tu emotalin min khong ei takin ti in kan lo kala ti chuan hei thil phal le in hong takin min lo mi khwala kan lom tak set ani ti in a chanchin chu a sei zo ta a zobeida chuan an pathum hne na chuan in du na kal ro ka ngai dam veka chu ma se in chuang hal tur aniang ati ta a top ta